Hello guys, video thar nen ka lo let leh ta. Tun tum kan video tur chu kan sam to chak turin engtin nge kan tih ang. Sam hrisel tha nei turin engtin nge kan enkawl ang. Tute pawh hian sam hi kan ngai pawimawh em em a, enkawl dan hrang hrang kan nei vek a ni. Mahse kei chuan enkawl dan tha deuh ka lo hrilh dawn chu a, he video hi a bul atangin tawp thlengin lo en la chuan enkawl dan te pawh i lo thiam tawh dawn a ni. A hmasa berah chuan hot oil treatment lu i suk hmaiin i lu lei scalp i massage ngei ngei tur a ni. I massage ziah ang. Chu pawh i kut zung tang khan i massage ngei ngei tur a ni. Hei hian ah kan lu lei blood circulation kha a pui dawn a, kan sam follicle chakna a pe bawk ang a. Chuan kan sam a rawn to tha ang a, chuan kan sam kha a lo tam tawh dawn a. Chuan hot oil ah hian coconut oil te olive oil te amla oil te castor oil te a tam a khang kha lu lei massage nan lo hmang la chuan i lu lei a fai anga i sam pawh a lo to chak dawn a ni. I sam i khuih thin tur a ni chu pawh white tooth comb sam khuih lian chi sam chhah sam sei tan khan white tooth comb i hmang anga kan lu lei atanga sam hmawr thlengin i khui anga sam pheng a ti reng a sam bung i nei thei tawh lo ang i khuih ziah khan sam khuih deuh te te ang chi kha chu khuih hman chi a ni lo va ah white tooth comb sam khuih lian chi ngei kha i hmang dawn a ni. Kan hair style hi kan ngai pawimawhin kan uluk tur a ni engtin nge i sam kha I tawn thin nge? I bawk thin em? I thlah tawp thin em? Nghet deuha tawn te, nghet deuha bawk te khan i sam zai a ti bung thei a, a ti chak lo thei a. Kan nu lei sam follicle kha a ti nghet loin sam tla a siam thei a ni. Khanga kan fimkhur hle tur a ni a. A sam kan bawk pawn loose deuhin nghet lovin kan bawk tur a ni. Heat styling tools hei hi kan hmang nasa tur a ni lova ah straightener te sam tih kirna curling iron te kha sam a ti rauhin a ti chak lo a hman nasat lo tur sam pawh ngil reng lo tur temporary pawh khan. Kha kha kan sam ti chak lo tu, sam kak siam tu te pawh a ni. Pawnah i chhuah dawn reng rengin i sam i cover tha tur a ni. Ah nihliap khum te a pawimawh em em a, kha nizung chakna sang lutuk khan i sam kha i cover lo chuan i sam a ti chhe thei a. Nihliap khum te emaw ah shawl ten emaw puan ten emaw han khuh ta la i sam kha. Ni zung natna UV rays chak tak kha sam a ti chhe thei a, zing lam ni chhuak te kha chu a tha a mahse chhun pachanga hei ni sat vang lai kan tih ah khan nihliap khum hram hram tur a ni sam kha khuh hram hram tur a ni. Tui i in tam tur a ni a, i taksa hriselna atan leh i sam chakna turin keimahni kan hrisel that chuan sam to pawh a hrisel ang a chuan kan taksa pawh hrisel ang a kan sam pawh hrisel ang tui kan in tam tur a ni hei hi pawimawh khawp mai. Diet balance diet hi kan ngai pawimawh hle tur a ni a i sam ti chak turin kan ei leh in kan uluk ang a sa lam kan ei tam ang a protein tamna te fresh fruit hei thei lampang te kan ei nasa ang a thlai hnah lampang kan ei nasa bawk ang a vegetable maw khang ho khan kan sam to tur te kan sam tla tur te a veng ang a kan sam a lo ti hrisel ang a kan taksa pawh keimahni pawh kan hrisel dawn a ni. Mut tam hi pawimawh hle a, sam siam tha tur leh sam to tha turin kan mut tam a pawimawh a. Darkar sarih emaw darkar riat tal kan mu tur a ni. Keimahni kan hriselna tan pawn a tha a, zan tin i mu thin tur a ni. I sam siam tha turin zan lam mut tam kha pawimawh hle a. Sam tla chu hei stress vang te maw mut tlem vang te a ni ta a, chuvangin kan mu tam hle tur a ni, kan sam tan, kan hriselna tan. I sam pheng nasa lutuk kha hei i kut zung tangin hei emaw white tooth comb khan i khuiin i zut thin ang. Kha kha sam pheng chunga mut te hi sam tan a tha lo a, sam a ti chhe hle a, chuvangin i mut hmain i sam kha i khuih tha tur a ni. I kut zung tang pawh khan han ti sam pheng kha han ti reh thuak thuak la, sam khuih lian te pawh khan ti la, kha kha sam tan a tha a, sam pheng deuh a hei sam ni deuh tup a han mut te khan sam a ti pheng duh em em a, chuvangin a pheng kha ti reh la chuan i sam kha hei a lo bung lo ang a, a lo chhe lo ang. Sam pheng nasa lutuk chu sam a bung duh em em a ni. Hair spa, hair mask hmanga hair spa hei hi kar khatah vawi khat tal ti thin la, sam kha chhungril tak tak ah khan hair mask hian hna a va thaw avang khan sam a ti nungin sam a sil tha a, chuan ingredients ah pawh hei aloe vera te coconut oil te almond oil te jojoba oil kan tih ang chi te kha ni thei se hair mask pawh kha natural deuhin organic deuhin khatiang spa hei sulphate free te maw khatiang mask kha hmang thei la lui suk zawh piangin chuan i sam a lo nung ang a a lo hrisel ang a i sam cuticle te pawh kha a insil tha ang a chuan sam a lo hrisel dawn a ni. Heng ho ka rawn sawi zawng zawng kha kar tin i follow thlap thlap a i tih thin chuan i sam kha a to tha ngei ngei ang ka promise ang che. Chuan kan hriat reng tur chu kan sam hriselna leh kan taksa hriselna hi kan ngai pawimawh ve ve tur a ni. Keimahni kan hrisel chuan kan sam pawh a lo hrisel ang a, kan sam kan tih hrisel chuan sam to te pawh a rawn chak dawn a ni. Kan lu lei kan tih fai that chuan sam pawh a rawn to tha ang a, rawn hrisel dawn a ni. Kan sam a hrisel bawk ang a, kan lu lei a fai bawk ang a, keimahni kan hrisel bawk ang a, kan lifestyle chu nuam takin khua vel kan deng chhuak thei dawn a ni. Awle, kha zawng kha ni ta se tun tum kan video chu a lehpek video ah hei aia tha in in tan ka rawn siam leh dawn a ni. Inzavaiin bye bye vek ule.